Eh tlak sual theihna a nih hi. A hei a thlamuan thlak hle mai tawngtai a an rawn thin thil hre thei kan tih pu bawl te a sai sai liam a sai lam lampang kha a rawn a hmun a rawn thleng a hei. Thu te a sawi a tawngtaina te a rawt a tawngtai rual a te chuan ni sawmni a ni tawh a hei tlawmngai thawk chhuak an tam khawp mai a ka pu ka pa te rual ka pu te rual a rawn ni fur hlawm mai a a inthlahrun awm hle mai chuanin saw lah khawthlir khawthlir kham vel chawhnu lamah kan en phei leh dawn a chumi bak chu kham han a han luh chhuah tur kha a awm vak tawh lo a umm theihtawp kan chhuah a kham pawh kan uai thla. Nasa mawlh mawlh a theihtawp kan va chhuah leng a ah eng pawh ni se kan pu ina a sawi dan hmangin ah hruaitu a nei a ih a bulah pawh kal kal no la in hmu lo ang a ti a hemi ramhuai lampang te hetiang lampang kha maw theih ang tawkin kan va ti nghah khatiang ang hruaitu a lo nei a nih phei kha chuan enge enge ni na vei vei ringtu kan nia khatiangin a tihbuai theih loh. A tih buai ngam loh thian an pui a siam kan nia kham ah an va chel thla leh ang ka pu hi pu kum engzah nge nih tawh Sawmsarih pathum aaa lung lung lungrang tlangah kum sawmsarih pathum val ah turu hle mai fak awm hle mai chuan dal te hei tur te an rawn keng chho a tin an ei fel anga kan phei leh dawn a nih hmel e ahh. Ei puar maw? Aw. An hah tlang tawh dawn hlawm hle mai an ni hi. Khu lai te khuan an lo kal chho a. Umm. Tlai hmun hi RV a han nei a nia hemi lungrang tlang ngaw a ram neitu te ho ina thlam intawm ang deuh reuh a an siam kum tin an chei that thin a nia helai hi lungrang. Aw ine ine lungrang aw ania a nuam khawp mai nakinah pangai deuhin ka la han riak chho ang. Thlani te an ker eh a shape hi an siam kher zel mai a a sial khawp mai sangkhat zariat sawm ruk eh sangkhat zariat sawm kua a rei khawp mai tawhin khawthlir tlang kan thleng phei leh dawn a view a nuam viau ang a hming atang chuan i kal tawh em aw ehh Odyssey a umm thawh hnihna dar thum leh a chanve pel ta. A then lai kha a then lam kha khaw khaw lam an let thla ni maw tiraw umm a a view pawh nuam dawn e saw. A chheh vel hrim hrim hi a tlang dung a chhip hi chu a zawl ve a ni hi tiraw zawl nuam a zawl thui vek thlawt a kawng a nuam thui khawp mai heng lai thlang lam zawng zawng hi eh khawchhak lampang ep a nih hi chhim chhawng zawk a ni tawh zawk lo maw. Ah, um, a mawi dawn nih hi. Dawn e. Eh, tlak sual theihna nih hi. Hei hi na thui ang chim chim in. Kan thlir vang vang mai lawn thei nge maw. Khulai khu eng kawng nge? Zote kawng. Zote kawng e. I chhuk thla thei nge zira. Aw thei tur ah ngai ang. Chhim chhim lam pang kan hawi tawh a ni hi tiraw ti hi chuan. Hawi tawh e aw. Saw lam tura kan thirna lam chu zo te te ta maw. Chuan nimin chuan maw saw lai saw ti lai kan tuna kan en lai thlang ah khawn tia kan in zar pharh thla maw. Saw lai mau hmun te saw khu lai mau hmun te khu kan kal ta. Ai chuan hemi a thlang ruam vel a pang per hun zawng vek tawh nge? Zawng tawh khu lai e ka hlau khu khu ti lai khu lai vel khu en tawh ti nai mi nula hemi hnuai chiah hi mi kham hnuai chiah in en tawh mi. Kham hnuai chiah chu ka kal lo in ka hria. Aw chu kal lo mai the maw. Aw saw lai a piah saw chu kal tawh. Awle kham a kham chhawr tawh na hnuai chiah khu. Tin ka chhuk thlang a maw tin ka kan fang kual nge henglai chheh vel tawp hi maw. Khilai hian hrui thlung ila maw. Aw khu eng i vau a lo Eng par nge a va nalh ve sen khu. Far tuah. Far tuah. A bul mi khu chu vau be. In puah cha leng aw. Kan zuang kan zuang khan tham ilo lang chu a. Khulai an thunang. Vawiin hei min tawi awm tu te an nih hi Thenzawl pa te. Lo phelh lo ula maw. A bulah hian hrui bulah hian chempui lek lo bawk tur a ni. Vet leh a vawikhat. Chempui a sa loh tur. A duhthusam a tun a nia. A phelh lo ang. Zira che tla lai hrim hrim pawh hi hmuhnawm ang reng khawp mai zawkin hei. Amaherawhchu bo zawng thinlung rilru kha pu reng ila. Ringawtah te hian kan kal ral ang tih te pawh a hlauhawm a. Tilai mual ah te pawh sawn maw kal vek tawh chu ni ta. Hei a helmet ah hian helmet tih lah sawi dik emaw camera a awm vuah a tihianin he khalh keizang tunah hianin hei kham thuk tak mai a Hemi hrui ka rawn a hnaih ah khan lo awm su aw a pal a pal thuk a lang chu kan chhung e aw aw min lo ngaihtuah loh ula hnawk chu tam ve a ni. Helai kan en phei lawk nge aw. Umm hnuai atanga hmuh theih ang. A va mawi em. A va mawi ve. Umm helai puk te awm a tami an kal nasa ang umm a bel pen tlun mai a. Tunah hianin ih helai kan tih leh hma hian tawngtai lampanga thil hre thei kan pu Bawla. Sailiam lampang mi khan Sailam lampang mi khan huai ho in an hruai hruaitu nei a ihh a bulah pawh kal kal mah ula a inhmu thei lo ang tih zawng khan a sawi a ah a dik a nih chuan tih theih chu kan nei tlem khawp mai a enge tunah kan tih theih chhun tuna mi kham hi a tawpna tuna mi hi a tawpna a ni tawh hmel a hei lo hi chu han zawn vak tur a awm tawh lo a ka sawi duh chu huai ho huai kan ti dawn nge hruaitu nei a ti tlat mai a hruaitu leh lo tibuaitu an awm a nih in awm a nih chuan saktea chutiang zawnga lo tibuaitu in lo awm ngai nih chuan lo chhuah rang ula harsatna lo siam tawh lo ula vawiina kan hmu lo a nih pawn naktuk a tuk leh vela zawngtute tana hmuh awlsam turin lo chhuah zalen ang cheu ih khatiang lampang lo tibuaitu in lo awm a nih chuan eh a pawi a pawi viau ang ka rawn in chutianga in lo ti duh lo a harsatna in lo siam zel a nih chuan helai hmunah hian ka rawn kal tha leh ang ka rawn kal tha leh ang Saktea hi tibuaitu hruaitu hetiang vel in lo awm a nih vaih chuan lo chhuah lo chhuah nghal ang cheu vawiina kan hmu thei lo a nih pawn a next a a tuk tuk leh vel tuk ah te zawng tu tur te tana hmuh awlsam turin in lo dah chhuak tur a ni. Nangni khuai ho khuai lo tur mai mai atan hian kan nau hi kan phal lo. Kan vak kual zel anga heng lai vel hi han uai thlak takah chuan hrui vak hi ngai lo thin a. Puk nuam lutuk mai a awm a hnuaiah sawn hei hi rin ngam ang chu maw a rin ngam chuan hrui tel lovin kan chhuk ang. Helai hi puk nuam lutuk mai a lo awm a. Ka rawn kal e ka rawn kal e hnuhma thar Sakte Saktea mihring chu an kal tawh a va ang ve. Tlai thil a inchhurin a umm sawl mah an phei leng a hei helam chu a per hi an vak tawh tur ah ngai ila henglai hnuam rai vel hi chu maw thiante ho kha khitah kham chhuah khian an awm a umm umm thlang deuh chu kan chhuk leh hrim hrim ange saw lampang kha ka la fang lo na chungin ka sawi leng a ka sawi zel bawk ang engkim engkim hi Pathian remruat lo engmah thleng awm ngai lo a tuna mi pawh hi min hriatpui vek tih kan hriang a kan za vaiin. te pawh engatinge hetiang anga harsatna tak te chungah hian a thlen bik niang aw khawngaihthlak khawp mai a henglai per thlai chu. An zawng an vak vek tawh tur a ngai ila kham hnuai chu kan kal tawh kha an tia umm a pik bawn khawp mai saw lamah sawn kan phei ang bei nge sei run dung kan ti zel a niang chu aw hemi kara ka sawi leh duh chu kan u te ho khi kum sawm kum sawm ruk ral kai tawh an awm nual mai a. An turu ka ti a, an fak awm ngawih ngawih. Hetiang hmuna Mizo tlawmngaihna nunpuia che chhuak kan val upa te an zahawm hle mai. Khilai kham hnuai puk vel khi ka en leng a chumi hmain thingkung atangin hawi zuai ang aw. Ka hmuh loh te kha in lo hmu thei palh ang e. A fai tha hun a. Umm hei hi hei hi a ni chhuk leh phawt ang aw tah hian kan zawng leng a tawngtai a thil hre thei tih vel kha inring inrin zawk a ni em chu ka hre lo a kei chu rin dan ka thiam lo a khaia bel tha ve enge ka ti ang Christy a thlarau mit atang chuan thil dik tak pawh a ni thei a ka sawi sial dawn lo a thlarau meuh sawi sial kha chu thlarau thianghlim meuh sawi sial kha chu tih te a nih kha maw chuvang chuan engmah ka sawi lo ang amaherawh chu aw ka tah kha chuan inngah na bur chi ah chuan ka ruat lo a amaherawh chu a tha a chuan helai puk chu va bel ve mihring han chetna an chetna vel han chetna vel a ang hle mai. Sa zawk an ni nge chuanin enge hruaitu nei ang khan a sawi tlat mai a a hei khaw thir atang thlawh na ten thlawh tha a nih hi engmah inziak lo huai ho kan ti dawn nge ha lo hruai duh ang chi te leh lo ti buai in awm a nih tak. Tak chuan ka hna chin a ka sawi ang khan harsatna lo siam zui sung cheu. Helai atangin a hel phei nih hi a kham chhawr dawh lai vel kha chu hrui nen khanin fan chu ngai tho nangin helai atang hian hrui tel lovin a fan thei a a kal theih thlak theih tho a an lo fang vek tawh tur a ngaila kan hrua kan rual u leh zawng hmasa tute maw henglai lung sai lung rang kham pang vel hi chutianga chhengchhe over a ni lo a. Helai chuan a awm leh lo a nih hmel e. Awm e puk puk tha deuh deuh awm thuk zawk lo in a var in a awm a maw aw a bel hlawm lutuk sa ho riah dan aniang hemi hnuai englo ve hian pahnih awm zau em lo e bel saza ek awm teuh mai aw. Kan ti veng e aw. Awle dar thum leh nga riat dar li ri dawn ta. Khaw thlir tlang chu kan chhuahsan leh dawn a view pawh nuam khawp mai zo te te chhip phir te he lamah kang hmun sawtah ramlai tui te lang phei a lunglei khua chu thiang se lunglei tlang lampang pawh a zopui tlang vel pawh a lang thei ang chuan u te ho min tawi awmna tha khawp mai a theihtawp chu kan chhuah a hei kham a en theih ang ang chu kan en a. Kan hmu zo ta lo a, kan tawngtai lampanga hre thei kha a bulah pawh kal kal mah ula in hmu thei rih lo ang kha te a dik dawn em ni te kan ti rum rum dawn em ni tak tak a kan la hmu em em ang chuan khi lai khi u Jesse a ka u ringawt a Jesse a ka ti mai ang ka rawp min put sak bak a min tih fel sak char char a an ti lang ve hrim hrim a aw hei te aw lo than mawi a ang khawp mai ka chip a kan college kalpui thin u Jesse chungah hian ka lawm khawp mai tihian puta RV lamah kan chhuk tha leng a pu te ho rual hian rual u te val upa te zinga chet tlat nuam khawp mai a lungchhiat tlak khawp mai a. Theihtawp theihtawp kan la chhuah zel ang a kan hmu ngei tur a ni. Aw Darli pel thaw a kan pu ball te a kan pu ball te a tawngtai lampang mi khanin lampangah hian a chhuk thla tih zawng khan a sawi a hei u te ho kham lampang a ni tawh lo tunah chuan ka zui ve leh dawn a ni a tian. Lampang hi kan zawng thla leng a khulai khuan ka per vel kan tuam thlang a bei nge sei run dung kan ti leh ang tlai te hi kan lut thla chin aw Khalai han kawng a rawn pawh phei leh dawn em? Dar nga a lo ri dawn ta a tian kan let thla a lungrang tlang atang ih vawiin kham chheh vel leh a dap theih ang ang hrui hmang a dap ngai ang chu chu kan zo fel ta a ah kan hmu zo lo a nia min lo hrethiam min lo ngaidam hram hram ula theihtawp chu kan chhuah ve a. Umm kan theih tawp chhuah a la tlem nge ni ahh a dap theihna ang chu kan han dap a tikha chuan a kham leh a chheh vel chu kan dap fel zo chuan kan hria a a ram chin hria te an inhruai a chuanin tian khua kan zu pawh thla leng a umm vawiinah khan mi sawmnga dawn vel chu an thawk chhuak a ni ahh a lawmawm khawp mai a rual u te leh val upa ten min rawn tawiawmna leh min rawn kalpui na lawmthu ka sawi a a hran a hrana hmun danga kal te pawh an awm tho dangin keimah min rawn tihpui kha an awm nual a ka lawm tak zet a ni chuan ahh video min thlir sak tute inchungah ka lawm a hemi video bik ah hi chuan. Ahh a inthlahrun awm khawp mai a kan hmu zo ta si lo a amaherawhchu nakin zela an la zawng chhunzawm zel ang a ih sakte ah hi an hmuh leh ngei theihna turin tawngtaina lamah te in lo hre reng dawn nia ih an chhungkua an chhungkaw tan thlamuanna te in lo dil sak ang a keipawn ka dil sak ang a ah inchungah ka lawm e chuan tunge hming kha aw Zomuansanga Thenzawl umm. Aw han fel kum i zai ni aw kum 18 tiang kan duh tawk dawn ang video kan motor dan te kan thleng thla dawn a eh chuanin tikhawp hian lung Thenzawl leh chhip phir zo te leh khaw chheh vel zawng zawng ram ngaw ah hian an tei kual nasa a thil eina kawr hnawk ang chi kha ka hmu zeuh zeuh chauh mai a ka hmu tlem a ah an peih darh lo nasa an peih darh lo a. Ka lawm tak zet a ni hetiang lampanga faina lampang an ngai engtiang an tih ang an ngai pawimawh hi aw u te ho an chau ngawt ang umm faina faina an ngai pawimawh a ni hi ramngaw kar velah thil eina an thil ei an pai han paih darh mai mai ang chi kha a tam lo khawp mai a hlawmawm eh chuanin ahh Thenzawl khua kan lut thla leng a eh tihian mahni buai buaiin kan buai leng a a then a tlawm ngai thei leh a inpe te chuan an la zawm chhunzawm zel dawn a tihian sak te hi an hmuh ngei theihna turin in lo hre ve reng dawn nia video min en sak tute hi chungah ka lawm a chuan he video hi ka lo dah ve anga tihian. Hemi kan va kal pah a tia kan lo tih lan hi nangmahni in hmuh duh tak ah te kan ti a ni a enge keimahni va inpho lan tumna lampangah khan min lo ngaihsak lo hram dawn nia hetah aw khat hnih thum li nga ruk pasarih kan inzui a chuan hello lampang atanga haw hi an awm bawk a umm sawmpariat vel a leh lampangah an hawng a chuan dai hnai dap an haw thla hma bawk a kan vai in sawmnga vel bawr an ti a vawiin a chhuak hi umm a lawmawm e inzavaiin bye bye vek u.